Lungchhukawn tlawna video hi tichhuah hu phur viau maya ngai koi tok le social dan maksak deuh atam don ti ka hria mizo te hi thil hming phua za mo hming nei nual nam kan ni a ma se alam ri kemo a soi ri tu ni chu kan hre in kan du lo le fur boxi tun tuma ai chuan kan hre don lo ani heng siali nu chu kan ti te vai nu chu po fan kan ti te mak pazang kang kan ti te le adang po om nualang tin kan mun hlui le thil hlui hming kan soya kan soi ban thei hau si lo chura sul nu po za mo rong kai kan ti tu rang chi om nual maya chura dep kuak han ti te chura til nga na han tiang chi te hei lo po hi tam tak a oma kan soi vek ri lo mayang tun truma kan tlo Lungchhukawn po hi alo chu dan te han hriat chuan amoi lo na emo a za puyom na emo engma ka mu hau lo maya karin ain hrian lo tam lowa kei kangai hlunek mai a om na khuwa te tan po in chuan na tham ani ka ti ve tlat mai le a om na mun hi phulmoi khuwa ani a phulmoi government primary school atanga hnai te a om ani phulmoi hi thingsul thlia RD block tlungvel sub town home chunga mi ani a tlungvela hian mun hlui poimo tak tak a om nual maya lal sai lova thlan te lal savunga thlan le lal theri thlan te a oma zang ka ki in ti tele puk nuam tak tak te om nual mai tun truma hi chuan kan ron ti chuak vek don lova a chhun zom zel na ka ron siam zok don ani tlungvel thalai te an fel hle maya an hmun poimo a min hruaya a then chu kal hau tak em mai te ani a phun noi mi alovin min hruai zela an chunga kalom tak zet ani Lungchhukawn han ti top mai hi alam ri tu ni po ain thlashun om rum mai dona hriat na te ka nei ve boka ma se soitong khan a hming ani miawa za thlak le za puyoma ka ngai lo mak pazang kang kan ti te siali nu chu kan ti te po hi an hming phuwa tu mizo te vek hian thinlungin kan pom lem lo nge ni atul huna han lamrik te hi kan du hau lo ania ming dang pho tur kan hria ani lem lo chuan za puina ril ru hi pai a hun to viau ani man lai huna chuan pasal tha te ram chokin sa te an kap thina salama kut mui bi griau te po an om kan ti thin khamo achangin an hlo tlinga achang le an hlo chama voi khat chu tlungvel pasal tha hawin ram chu an rela heng hun la hian zolbu ka valu pahawa an thurel reng hian lalbeng a thleng nge thina khodai ngul ngat phei kha chu an chet vel na hi lal le upa te hriat pui lo hi a om lowang ti ila kan soi sual tam lowang khatia pasal tha ten ram chu an han rela lal hnen an han thlen khan lal chuan kalve adu ta tlat maya ti chuan an lal ho chuan an ram chuak ta ani heti anga lal thalai ril ruman thiam tak le an nuam ti zong phur pui thiam tak mai an nei hi an khuwa po khonuam le in lungrol ti lo thei lo an ne pasal thakut hui le lalfel tak horam chuak ni ma sela an hlo cham ve tlat mai le khatia lal ho me waram chuak kut benga an ho tamai kha helai lunghmuna hian an thu chol ta a ti chuan mei che serlem hi an ker tawak mai ani ome thin rim sik thlak nan a tha ani te che kang chumo a fin fi du tan chuan ngoi renga ma lo lak ve mai kha a fin thlak viawang le an hlo cham na hi ka hriat thiam pui lo ani lawa lo hlo tling ta se he kon ro pui danglam tak mai hi a lo piang don si lawa kut benga an ho hi tun thlenga Lungchhukawn lo om thei tir tu ani miau mai si a tun nuwa kerbel hi tlema zong a ome an ti a
hetiang kan mun hlui ro pui tak taka Tihian ming lo ker emo azerang lo ker bel chin hi thil a thlak takani ti hi I hre thar le te ang u hote anga ingai hi ahum hal tu le angai hlu tu anom tlat chuan alo hlumai thin kan pi pu te sul nu hi lo hum hal la avong him tu zinga lo tel ve ta che